em kim chung ro tu hian kan dan song song hi arel tak ngin nge robin rel sak tu hi alom tak tak lo zo kan fiang ko lo na wanga kan accident hi pathian ro an thengin hei hi karil wa zonom rang chu ni nun hi enge ni a ang wangin nge ka vela hin kan lo ve ang wangin nge ra thei le ho sai anom mi so zau te duam sataka ko venan mang anam nain tinge thil ti suan nei mi lo te no pangte po hian na khar tak tak an ve ang wangin nge mithen khathi ra thei sa ten lo pian tira ta Christian zirtin pomngai me lo tan hian Christian ni a harbi wangsia pathian ro rel na hi mitin chunga arwalo ni pathian tu chi na dik ni tlen wang hian mitam tak shoi buin on me zini chuti chuan rin chu shena wangin alom china tin shena chu Krista thu wangin alom